voina chuan The Westworld movie kanen chunzom lenga episode masa khan met king in pochia tha thule asura lal panina rachanda beile vatum thu kan thlir ho towa met king chuan va beizui ngalin anin sual thom chu a ring hle ni midang chuan munam ti takin an lo thlira anin he tok hle ni met king beina chu rachanda chuan alo bum ve zela anua akut chu siam danglamin met king chu vaka pa ka fu thei hlawin met king chu tla ma se aslas vom chu mang chuan rachanda po chu hanti tlavein leilaman tlata ni asura sipaite chuan anin bei muman lo hlau takin an vapan hnai ngala met king chu building chunga tlalutin thalmu chu phoi ngala rachanda chu zong kualani anung lama rachanda chu lo amin anin bei le ngal bok Pachan tu chu an thi ngay tur thu rachanda chuan a soya mase met king chuan tlom mai mai tumbik lo hle achak na la khomin na takin an orleta awum zui le ngal bok met king in nataka vasale tumlai chuan rachanda chuan ol sam takin alo danga aku chu trillion taka alo siamani a fighting spirit a manawangin ahma zongai na chaktowa met king chuan chakna chansa nei lo thu khilin anin beile ta ni met king chuan thinrim mel taka enin rachanda le laldang ho chu hun kal towa anta an thua soya anni chuan asura thar tur le an malam hun tur chi angai tu thu soin a thil tum ti hotling tur chuan laldang te chu an thi angai thua soya a fighting spirit chu ko chuakin ava be pheile ta ni rachanda beina chu met king chuan a kudlongin alo danga rachanda po ar chu achak em awangin met king fighting spirit chu ati chu abel leya achem chu ron thlok let le ngalin rachanda chuan a hne to lo hle ni met king chuan rachanda teyang tradition hlui nun rong tak khlop tu te chu an thi vek tur thu sein na takina beilea rachanda po chu an hliam na toin achak lo mai tur chu a oi theilo ani a fighting spirit la nei zong chu ala khoma borwa ka thlok kangin a move sakber amang zui ngal bok rachanda po ar chuan a chevela ral thuam zong chu a hip khom veka mase met king demon sword chu a hip chuak ve theilo ani chung ral thuam tam tak chu in zom khomin chem lian tak an siama met king chu zuksa hlum nge atumani
mà se met king chu lo la ding het sau sau in a be na chu pum malo tum hau lo maya a top thlenga lo dan le ta tumani anin be na chuan van pum chu ating hing vek theya chem chu len em awangin pathian te po chuan an lo mu phani West King po chu lo chi ai hleya met king chu a thi mai arin awangin rachanda be tura va chu phei ve mai a rotani ma se emperor chuan athu tiam bo chia ta du lo thu asaya thu a pek ma chu tu ma chelo turin pathian te chu a khilani rachanda be na chu achak em awangin met king po chu na dang thailo trep towa ma se chu chuan met king fighting spirit chu ron ti chu belein atak sa tang chuan aura ron chuaka amit po sen vector ni rachanda ho te nan lo mu chuan met king chu chakan ti hleya a thi do na piang in achak na chu ron pung le zelani met king chuan chem lian tak chu nem le thein aslas mang chuan a sa dar vek theya han zuang kang halin rachanda chu han pana rachanda po chuan drill lian tak lo siam le in lo dan na tumani ma se met king chu dang thei lo in avit hlum ta ni met king ho te chu an lo lom le hleya rachanda sipai te po chuan met king nung chu zui ve ngalin ama an va thing thing hal bok ma se met king chuan in beina chu ala top lo thua soya asura lal ma saber dorai kha ron thleng ve lo nia asura lal te zinga achak bera hret thin ani bok met king chuan a chema lo tinin lal nu dorai chu a chau zui ngalani dorai chu aram sa tang chuan ron chukin hlau thon me lo tak hian met king chu pana met king chuan ron bei phei ngal ma se dorai chuan a magic mangin ol sam takin lo phuar bet thaya a chem chu thlau ngal bok dorai chuan vapan nain met king chakna chu 99 go sa tanga ron chu ka ni ti khema se met king chuan a chakna chu asura te thak dang lam nan mana tum tra la wangin anin to thua soya lalnu chuan mi an huan na le an thin rim na chu asura te ni na le an changna hnar ani thua soya met king du dan chu asura te chuan an chet pui vek tur thua soya ni met king chuan asura te om dan tur chu akuta om ani thu soin a fighting soul chu aron al thar leya a demon sword chu la letin atal chuak ngala lalnu chu abe phei ngal pok dorai chuan tang deuh tur le a changna tak tak mang turin met king chu chawa met king chuan han zuan ngal bok ma se lal nu magic chuan nuilama tanga ron bei le thuta dorai chuan met king chu che thailowin a phuar bet le thaya tun tuma chuan a aya chak a magic tam takin a phuar beta met king demon sword chu alaka chuan engmani lo thu soin met king chu zial phui veka khilsum tam takin a chun zui bok aloen tu te chuan an lal nu chak zia chu makan ti hleya thil mu ma tang chuan thi sen tam taka ron far chu ani dorai chuan in ring tok takin chu chu met king nena anin chakleina chu ani thu asoya in hera kalle mai tum lai chuan athil mum siam atang chuan awra chakta ka ron chuaka
anin be chu pathian te po chuan lo mu pha in emperor chuan Mad King chu a khe to thin thu le indona a hliam nat po le a chak tel tel thu a lo soya Mad King taksa tang chuan eng ron chuakin a fighting spirit a hmanga ring taka awin lalnu thil mum siam chu a ke ngal vek ani Mad King chuan lalnu chu ron panin lalnu po chuan a lo be let ve ngala anua invent na bang chata khisiamin Mad King chuan a move chak tak pakhat a hmang ve a invent na bang chu azuk ti chevek the ani mase engemaw hian Mad King chu ron be thuta dorai chuan million tak asura monster ran ti chu asiam alo ni dorai ho te po chuan chu monster chu an voi khat mu na ni ya a chan chin an soi chi an lo kha thina ni dorai chuan lalma saberan yangin asura ancestor te po war tik tak chu a mu tir ngai tur thua soya Mad King chu ama elpha kani lo thua soi pok Mad King le monster chu anin be ngala Mad King chu ana kutan sak thei ma se aron tro le ngal zelani million chuan Mad King chu beng fu thei ma se Mad King chu aron chak thar le a lalnu po chuan makati in a magic mangin na vit le ta ni lalnu beina chu anat ema wangin midang chuan en pon lo en tha thei lo wa asura ancestor te zinga la da mom chun dorai chakna chu puyan ti hle ni mase Mad King chuan tlomai mai lo tum lo hle a fighting soul chu a ma aya ron al na salain a force chuan monster chu a tol le tira a ho te po chuan an lal chu chakan lo ti hle a ma zonga in a ron chak bel le to ni pathian te po chuan asura te chuan an ron be ve ang tian hlau to zoka Mad King chuan thinrim takin monster chu han ena a demon sword chu la letin a han be le ta ni monster chu atopa topa chuan a thatta lalnu chu a han be zui le ngal bok Mad King taksa po chu arong aron in thak towa dorai lam chu avapan le ngal ani mase lalnu chu alo lanui mai maya Mad King chuan makalati tirje thin thu soin asura te chuan in dona an chakna chu an mu chu thin thu asoya atop thlenga in pe tur chuan in pein kum tam tak chung chu apowar tak tak man ngai siam tu Mad King ang chu atong to lawani lalnu chu lo nuin Mad King ang tumpui tha nei chu alom hle thua soya a fighting soul ti kan belzel turin Mad King chu hilbok a magic mang chuan phur betin apuma vit le ta ni
met king chu aliam na to ema wangin aron tho chuak mai thei to lowa dorai chu na magic mangin na nek zui le ngal bok lalnu chuan papan hnain met king top na chu aniala ring lowa a fighting soul chu Ronald chu tirle turin a khilani lalnu chuan a sura te zinga fighting spirit top chin nei lo chu aron pian tur thu a khadai towa met king chu ani nge a ring ani mase met king chu aron tho chole mai thailo awangin a vitnon leya a fighting soul ati albel thei to lo chuan a thi tur thu a soya met king ho te po chuan an lal chu athi tak tak to dona ngain an lo lungai hle ni lal nuin kalsona tumlai chuan met king fighting soul chu aron al thar le thuta met king chuan ngau ron nein amita tang chuan eng chak taka ron chuaka thina tang chuan ron tho chuak lein alan dan po chu danglam vek to ni lalnu po chu na awra chu lo kha thein maktita kina hoile ta met king chu va muin a hliam ta chu aron dam le ngal veka indo chak nai na khat to ni lalnu chu lo hlim hleya kum sangte la lo nga to God of War form diktak chu a mu tak wangani met king chuan va pan hnai zelin dorai chu ava beya mase asil mangkhan alo in dang le thung chu chuan met king chu ti thin rim zualin ava zuang pheya ain ven na chu va ti chiain dorai chu ava vita ni met king chuan thin rim takina choi kanga mase dorai chu lo nuin endless fighting spirit nei tu God of War ram hu chu alom hleya tuna chuan a sura te chu tuman an dan thei to lo tur thu soin ama lo ding zong zong chu that vek turin met king chu a khila van borok po chu aron sen vek to ni met king in dorai a tha nu chuan thinrim takin emperor lam chu va hoya a fighting spirit in a thunun tlat to wangin ngai tu na fi ma pu thei to lowa in dona ringot ngai tu to in episode 36 chu top ta ni